Pathian le unaute in lawm tlan ka bai se ke po Pathian zara kadamania hei vo into video editing workflow veli ron tiklan joy katuma video hi Pathian zara kadam chon tuna video hi ka Hmangaih Che theih ania mania album kan release ta kanun le hunitan ti album atel tur thau khania he music video hi Pathian remati ani chuan kar le ni somthum Thawhleh ni hian youtube ron da katuma kan ron da dona huni nei ani chuan min lo clear sak ve nge donia hei tun hi behind the scene ni ro vai detail takin karon sei don lowa anting e video kan khoi dan ti vel ron ti lang jok tur kha kan ni a imponi se ma saberin a video hi enchin o Hmangaih Che ti khani dei ta siang atinge gospel album atel o ten ti mai theiania Pathian hian huat te isik te rilu chet te ya phalawa Hmangaih hi phalani Hmangaih nupui te Hmangaih te aphala chona la thua hian Pathian ne na Pathian kan rin chan zia te ain phum te la khatia ron tel tur khania chuni video hi kan khoi kan ti thina video khoi han soi piang hian uzawa hi ka soi lo thei lewa zo zam video editor to thin kha uzawa mo to no po video la khoi mek thin hi ei tu na kan mi ngai san ve no pa lai da kan ngai san uhlana te ho mo wan lal lana reite kal check ti hun live vela mi uhlana te po khan tu nai mai khan uzawa tho hi va pan ve le uzawa hi pan tlak po ni aril ru po thiang hlim em ba ya heng video ka khoi dan zong la thil engkim ma hen engkim min share phalani uzawa han soita ka chuan Pathian thu reilo te kan soi zo nge ring tunun han ti zok te ang ring tunun dik tak anei ani uzawa hian midang in antin ngai chu ka hreve lawa kai chu aizol kom lai tang to han kalar ve hun tiang chu Pathian amal min so malam thiam anga kalo lar ve hun lai tang vo in tu manenga tan ma min ngai to lo thleng hian uzawa hian ka chunga aril ru pothela tang lam lo mi tang po apuina sa ti ka hria ni video lama hian mo ole mi hring kan mi zidik tak le kan rilu thiang hlim le hlim lo le kan rilu that lo te hian tinge kai tiang mi te hian tinge mi rilu that lo chen tinge kan tiang ti chuan an tiang aron ti le an tiang kan vati chi hian ni mi te rilu kan hriat thei mani rilu po kan hriat thei mo tuna gospel ti zai mi nim la mo gospel ron save tu te chu ilo pui du lo ilo iksi kan lar tak te lau nge ni chuan love song sai nim love song ron sa thar ve tu zai thiam tak chu lo back up chaw ne kin nang ai lar te lo lau de yen ole video khoi mi nim video khoi chuan video khoi pui te chu i thil khret te chu i hril phalem ron zo ta se amaro chu soi le soi nu gospel la samini chon gospel la sak tu mi lo mi khing ta chu gospel la ta savera ko puyang che ilo ti vel mai thei chon video khoi ngai lo video endika ma khoi lo tu chu video chung chang ta ko i hril hrep phalang ma se mi khing chu kan ti anga ron ti ve chi hian kan ru thiang liman ti lang ani ring tu nu na ni chu tiang che chon mi thil tiang an ti me kha pui vadil chi ta la an lo pui du tak tak chengem an pui du che ni chon mi ru tak an ni thina ni ai in zong ne lek phei chu mo ma se ka hriat chian em chu nang man di potin hreve to anga Pathian hian mitin ta tur ada hi akiam chuang lo ni aizola khan sikul ko hong ve to thin aizola sikul ko hon lai khan ruai je la tu ni ruai hi ron lang to lo lam thiam de ni dance instructor ni hemi zai thiam de mai lam thiam bok Michelle var te ne hian an thok du thi ni ruai mo ruai tu ti mi ni zo khale amin ka ruai ti choin ka ria khami te po khami ron zot ve thina lam school on ve le
ala te sia ai zo ri chu school pa ni thumom chu pumi ani nga ke ma se an e ka lo hri le chuan pathian kan ring ani chuan school som po om se kan tong trai ve kan ni chuan kan chan tok tu theu kha pathian min pe tho ani chu mi da kan om bela wang han ke ni kan lun don lo ni mi ala ni hei thil zuar tam tak pon sum dom tam tak pon ni se chu mi ni wang chu uzo hian a fiah ni software min share vek ta uzo hian a hman te ati dan min thil veka a thiam na pakhat ma a hek lowa a tho tu chu nei thong ni chu uzo ang che thiam so aizo la son video editing thiam mi za po om ro se pathian ring mian ni ru than pu chut an tho tu thuk pathian na pe tho chu chu ka mu ve dan ni chu hruai po chu ka lo khila hong ve da che a hlok wak lo nia ke ni chu hai in lu chop kan nia kan in lu mana sangtel kan senga sikul lu mana sangtel kan senga mani in bok mani hai mani na in school tur nei box si chuan a hlep chu om via wang ke chu hlep kan nei lei thei lo ni ai balance stock vel chi ani hlep lo ang vel kal kan ni hai kan no pang teo hian lam na hian ka lo that pon ka pek za za tan lung oya chunga han in manage chho mai be kan ni ti ka lo khil ve kan soi zo om je chu mi ring ru that le that lo te an tiang kan vati ve te kan ru that le that lo po mi ten kan tiang an ti don che hian ring tu tak tak kan ni em ti kha lang thin ani evangelist te po mo evangelist te pastor chu tin angan ni a ain sei sel dum thini chang chuan kha tak kha zo kha ni pathian thu soi san fak te bible verse fak te a gospel la basak wak te ni chuang lo ni an vai chun ka tin ani lo ida tang pui hian mi ring hian ring tu ni kan lo nei lo thin ani ring tu in ti si hian mo ti kha kan soi ve lok tu a chun hei uzo hian thil tam tak video editing na hian min pui ani man lai moi te po min ril ve ka software ka nei lo ka zon hu thei lo te hi email tam te ron thon thin ta hay mi tam tak pe chuan poisa bai sei runin thilan ti ama ro chu uzo hian poisa bai sei ni lo dil po ka dil lo mi ron pe bai vadil chin ro uzo hi ai zo la omani chuan video lama va pui dil chin ro pui lo anei lo ani hetiang hi uzo hi pian thar lo chu ka hremi alo he video en chu di piang thar nga thar lo te kharon jiak la ma che piang thar tam tak alo piang thar lo ni pon alo piang thar lo ni pon piang thar tam tak ain anun thi piang thar zok dai ani ti kha kan sei zuai du ani chu chu mi wang chu ik signal ru pu te hi mani rin tok lo wang kha phan wang te ni mo sual ani ik signal ti re chu ma an lo ti ve palang mi ai na lo lar ve palang ke ai da asang palang ti na lo thon na kha wang le mani in rin tok lo wang ni uzo hi ka mi hriat to zong a chuan mi in ring tok tak le mi fel tak ani video khoi tan ni chuan iwa pel bul ve to ne engma ui anei ngai lo ani rong bon la han ti hian pek na lo tlan wak te pathian thu suya han chua te gospel la sak te mo pathian la chau sak te ti hian ni lem lo ani ni tit kan nun se la hian rong bol thai ni te kan soi duwa chune software hatian en tai la na chin video en khan in do theihngilh to ka tong tam de le ka min thre thiam ula land flare te henga kalang dang do le chu land flare te transaction te ni a video hi ti nal pha em in thriat lo chung hian amar chu video khoi thiam hi chuan enge kan hman engtin kan ti hian lo en kai po video ke en re hian hei thu pon te ke en ta tu na special report te han ngai thatai la enge ka lo en ber dizat eng mai ngen manga le o chu le ang video nge eng camera ngen man an camera man chu tiang man mo background so an ti fu chi lo ni so chroma so an cut fu chi lo ni so ti mai te ka lo ngai khadai ni chu an news ngai halloween mani tu zong theu mo han ti teang ati khan hei ti hian an nok ven maya video khoi hi a all lo mai ni hatian en chin tai la hei clip ani ta mi thiam tak tu heti mi za clip te pon man ngai lo amar chu mi thiam kan ni lawa chuan man lo ngai chun video khoi khrim mi all lawa chu wang ni video khoi man te alak man te a tau thin kha chu video in khoi ve chin chuan hun sen zong men chuan alo klom zong ot mai in le ti zong mai thia chuan hei kapan me khi Adobe Premiere Pro 2020 ka manga achang chun 2018 te po ka manga ka lo me sual chan chuan Pro show gold thi thai me ma thalak sim na phei chon ai tha ka lo mu lo ni voin chen hian pro kan hu zong chunga uzo mi zia han ti mai teang ka thil man hi me pro show gold ta phei hi chu email a du to kin in thon thaya he pro show gold hi 4K 60 frame per second thlenga support ani
จน export ช่วงไทยบุกอามาจะวิดีโอคุยนั้นจนรินลักเละเมียเราเนี่ยให้วิดีโอก็คุยต่อซาคลิปนั้นเดี๋ยวก็ติไลน์ second งางเวลเตค่ะกับตันบุ้งพวกให้ตันกับมาดาลูตามีAdobe Premiere จันขั้วปกันตีไทยเราตัวก็ให้ตาจน single click in ทันมกไทยนี่ทันตีนั้นทันไม่ไทยกันทางอันติเราอินเสียมไม่อินเสียมจะว่าก็ export ช่วงเลยให้ยันมินปุยมาวิดีโอฮีมีโปรโชกอลตาแต่ปกติลุดเตละจวนให้มีตั้มโจจวนกันเมริยตัวตัวนักรอนดาชัวเลยตัวที่จูCyberlink Power Director มั่วให้มีCyberlink Power Director 18นี่กำลังเติร์ดแต่ให้ตาปนนี่สละ Adobe Premiere นะช่วยในอติไทยเราโม่อติไทยเท่ามาเราจู single click กับไทยเวเราจันขั้วหุ่นเป่งไงค่ะให้เป็น Power Director ให้ effect เห็นค่ะที่ single click ในไทยจูว่าอินกำลังต้นเวทีนั่นนี่ตีค่ะCamera hi ngai mana te pom ron tile tuin om ta kin karon soisa ga iPhone 11 Pro kan nu ta hi kan mang thida chuan athena chuan Fuji X-T4 ri ka mang tlang puya chuan hi drone hi kan mang ve drone te po hi asam tak tak atanga karo lak kan plane lo wangin DJI Mavic Mini 2 kan mangani DJI Mavic Mini 2 kan manga chuan hei hi chuna music hi chu ka soi to ang khan ki ma chang te ania ki ma chang te hi music ka siam tira lalke sailo ne ni anni pan hi ka pan bera lova pan veru ki ma chang te lalke sailo hi unflexible em me ring kan du dan in ang lo ta kan sei lo ka khata kha an ni pani hian chan chen nei ve le me ring hian kan du dan kan nei mi alo kan du dan ang lo ni du dan in ang ni la chu kan nu hian du ve khovel me ring zong zong kan nu hi tha ka tia an duwa than ti kan mai ve ve kang chu kan buai ang chu te ro chu wa in bible te po ni se en kim mai hi kan mu dan kan ngaihthlak dan tir ko pole na soi thina akim lovin kan thria akim lo vekin kan thril le tia chu tiang che chuan akim lovin kan thria ngai dan te kan nei vek ta chu ta chun hei kim le lalke sai lo te hian ril ru sai me ma professional anni in traffic nga soundtrack vel siam yan thiam me ma amaro chu an ti khapun thiam ma sela kei ta manin du dan kan lo nei ve kan du dan an ti lo chu thiam lo kan ti mai the ni chu mi ring chu amaro chu ki ma te hi kan in siam tira kan in khola hai poisa kan pek vek to te pe chun biak khreom om ta kan ne biak hi nuam me ma kan soi sela hei ka du lo hei yan nal lo ka tia anal ati pon ngoro asiam tu che kan nia ka du anga chun in siam sak mai don lo mi han ti la khrisa te reng mai in du da na siam hi lom kan na chu karon ti non le anga te ti hian ki ma hian ril ro sai tak puin lal ke te po ni sela a we fal ten min pe chua ka dil ang min pe chua ka an ril lu hi a tha mem ka ti lo thai lo wa eng wa nge ti chuan kan lo tong trai na Pathian na changa ki mate lalke te po hi kan chu handle ru a that tir ka ti lo thei lo wa chu an ma ni hi an flexible ani hai professional vak lo chu hla kan va siam tira du dan kan va soya an lo thin rim maya kan du dan ang ngei nan lo devin an du dan zo khapum tur ngei nan lo min siam sak lui ni chu amar zo ki male lal ke bi ki chu abik tan ki ba phai hi chu ka du dan kan soya adu dan kha amoi zok ti chu achiang ma se ke ma mi ring chu taste kan nei mo moi ti chi kan ne moi ti lo chi kan ne ni kha te pon ni se lo mo ka soya kan moi ti le kan thati dang fek se chun khovel kan votar fek ang chu pakhat kan thil duin ang duwa la thil dang siam chu ngai to nang te ro all sam don le tu pakhat kan siam kan du lang fek do na khameni wang khan ki ma hi ka chuang ani ti kha ki ma chang te nia anzai thiam boka chuan music ami soundtrack siam po hi ke chuan a thiam ber ka tingamani ke ma soundtrack siam tir to te ji nga chuan mo ti kha kan soi vele zo ka chuan kan ka soi nu kar le ni som thum Tuesday a hian he lai kan ron te chuang do na khuni nei ni chuan khongain min lo clear sak me ngei do nia ka lo me